Hau po hi mi kwal ru polo seng anom na pianga ko khana NGO wa chiat ni that ni ha tual chung mi kwale tui dik tak angin om thei seng kadua ke kadu dan pe chuan in ration card ati an thun ve nga zung zung ila tin chu mai anilo haila kan di vela te za som ko pariat deu tho foreigner dan lo lu tan ni vote an pezel voting right and petrol to tu na kwan MLA te pon ni to India rama aru karon lut vote ne an tam nu tuk to so wang suan kai su voting right an nei lo chung chuan mi khwal ri ruan puang ti ka ring tlat hei an rama ni ve a nei ve mai ra se to chunga kan lo ti ve nga tunga khiang in thiam kan khia in tling kan pom in bright kan pome in dik in huai in rinom ti hi khiat zui kan du mizo mi poitan chu to khiat zui kan du ber